he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan Thawnthu ngai thlak le tu chu Chinghnia le Vatawk Pasarih ti ani man la hian Vatawk pakhat hi oma note Pasarih neya nuin afate mangaya aduat thiam theang ber chuan aduatin a mangai ve ani ni khat chu ramhnuaya chaw zonga a chuanga ya akal ma chuan afa Pasarih te chu a ko khoma ka fa du tak te u ramhnuaya ka kal nge nga ya ka kal hlanin Chinghnia laka lo fim khur hleng chu ani lo chuan a eyang chu in hmulte in vunte in pumte a ei meyang chu misual chu a in siam danglam fo thina ma se a o cher chhuai le a ke pha duma in hrisang thei meyang atia a fa ti chuan kanu du tak fim khur takin kan lo omang chuwang chuan rilru hadam takin kalro an tia ti chuan an nu upave to tak chu ngai thatak le hlim takin ramlam panin a chuak ta a reilote a tuemo hian kongkhar chu ron kika chuta hongru ka fa te u in nu ka lo ho e in zawai tan thil ka lo hon sak chu nia ti in ron soya ma se chung varak chung Vatawk no te te chuan a o thum chhur mai chu an nu o ani lo ti an hria a kan hong lowang kan nu o te chu an nalin a moi lutuk I o ve kha chu a thum si Chinghnia ni kha an lo tia chuta Chinghnia chu dora vakalin chok tam deuh valeya a ei thawa chu chuan o chu a ti nem ta a lo let lein kongkhar a ron kik le a hong ro u ka fa du tak te u in nu ka lo ho ania thil ka lo hon vek chu nia han ti le a chuti pa chuan tukvera a ke pha dum chu ron ti langa Vatawk no te hovin an hmu chuan kongkhar kan hong lowang kan nu chuan ke pha dum a nei ve lo Chinghnia ni kha an lo ti le a chuta Chinghnia chu chhang urtu hnen a kala chhang urtu hnen a chuan ka ke katina I chhang noi lai khan ka ke hi han tuam te atia chhang siam tuin a chhang noi lai chuan a lo tuam saka chuta chhang her tu hnen a vakal le in a ke tuam na chu ti po turin avatia ma se chhang her tu chu angai a tha thei lova Chinghnia chuan thil tum thalo tak nei na hria ati sak du lova Chinghnia chuan iti nga lo chuan ke ei zo nga lang che ati ta ka chuan a hlau sia a ke chu a hnoi var sak ta a avoi thum nan kongkhar chu vaki le a hong ro u ka fa du tak te u in nu ka lo ho e in tan thil engemaw ka lo hon sak theuh chu ania a ron ti le a Vatawk no te te chuan I ke pha min hmu ti ro kan nu ni tak tak nge tak tak lo an lo ti le a ti chuan a ke chu tukvera chuan han da langa Vatawk no te ten a ke var an hmu chuan an nu ke ani an ring ta a ti chuan kongkhar chuan hon sak ta a ma se lo lu chu an nu ni lovin Chinghnia lo ni si an tre a biruk na zongin an tlan dar ta pakhat dawhkan hnuaia tlan lut a pakhat khum hnuai khuma a pathum na oven a a pali na chawka a panga na thingrema a lut a a paruk na chu chawtawla a pasarih na chu sanapui chhunga a lut a Chinghnia chuan pakhat te teina ron mana sun na engmah nei lovin a dolh zela a naupang ber chaw chu a dolh ve lova a chan chu a hmu zo lova chutia ei zawh vek tak hlawm hnu chuan puar a in ti ta bawka pawnah chhuakin phul hmunah bawk zalin a mu hil ta a chumi hnu lawk chuan Vatawk nu chu a lo haw ta mahse eng thil nge hmuh ta kongkhar chu lo in hong hong mai a inchhung an en chuan thutthleng te dawhkan te leh bungraw dang dang te chu a lo let pheng phung mai a inbual na chawhtawlh chu vutah lo awm a blanket te leh lukham te chu an lo thler te duai hlawm bawk a a fa te chu a zawng nasa mai a mahse tu ma hmu si lo pakhat te tein an hmingin a han kawp a mahse tu man an chhang si lo a tawpa a fa naupang ber hming a han kawh chuan ote reuh te hian lo chhangin kanu duh tak sanalian chhungah ka awm e a ron tia anu chuan a phawrh chhuak ta nghal a
ti chuan anu hnenah chuan thil thleng zawng zawng te chu hrilh ta a Chinghnia in a unau te a ei vek thu a sawi phei chuan Vatawk nu trahna sat zia tur chu i hre thiam mai ang chu a tawpah chuan a fa te a chan awanga ril run a tak chung chuan pawn a chhuak a an lo te naupang ber chuan a zui zel a phul hmun an lo kal thlen chuan thingbuk hnuaia Chinghnia mu chu an va hmuta a hnar tlur mai a hnar ri chu an hasat em awang chuan a hnar zawng te chuan thingkung zar te chu a su suaw mai a Vatawk nu chu vakal hnain Chinghnia chu an enkual vel a Chinghnia chu a chhung atangin rawn pet vel ni awm tak hian a chein a hret tlat a a zan riat ana a ei ka fa te kha an lo la thilo ani thengem aw tin a ngei tawh a tichuan a fa te ber chu ina sakawr bakche hriau leh la te la turin a tir ta a a note in a rawn ken chuan Chinghnia pum chu tlem an chep kaka chute tang chuan varak note pakhat hi a lo chhuak hlol mai a Vatawk note hi lo chhuak hlol mai a Vatawk nu chuan a aia zau an chep kak le a tichuan Vatawk note te chu an lu lo lorin an lo chhuak zela an lo chhuak kim ta veka an zawai mai chuan tuman hliam an nei lo reng a kha Chinghnia vir tuk mai khan thial hman lek lovin a lo dolh hlom hi a lo ni a chu a lawm na lai tak chu ni an nu chu an kwa puan thui tu a nupui nei nia a hlim angtluk sitin an hlim ani chuta Vatawk nu chuan hei Chinghnia sual hi amu thil hlan hian kan chet vata ngai ni lung lian tak tak paruk ron char ula a pumah hian kan da anga kan thui ping le ngal dawn nia a tia Vatawk note te chuan hman hmawh takin lung paruk an rawn chara a pumah chuan thunin an nu chuan a thui ping le ta thlapa heti chung zawng hian Chinghnia chu mu hil tui bawk a voi khat ma a che ei lo tawpah chuan Chinghnia chu lo har ta a lo tho chhuaka a tui a lo hal em mai a luite lampan a tuma han kal chuan a pum chhunga lung te chu an in sawh ri roi mai a Chinghnia chuan chu thil ri rum le ri roi te chu enge mawni le ka ruh te an ni angem le Vatawk note paruk lai ka ei sia lung an lo chang ta mai mawni le a tia luite lo thlen chuan tui in tur chuan a lu chu han kun hniama a ko chhunga lung te chuan ron lumin an buk ri na awang chuan tuiah chuan a tlapil ta wang mai a a tlalai Vatawk note ten an lo hmuh chuan an lo tlan a ring takin Chinghnia thita an tia hlim takin an nu bulah chuan an lama an au vel ta ni a tawp ta